link ka da hi min lo subscribe sak le ramula tin ka channel hi min lo share sak theu bok donia Black Clover part 17 Black Bull ho point kiten chu an lo thleng ve a thinglian tak an mu chuan an mak ti chu an ka hau mai yami an rem arwata anaw te howin khomi puite an tlan puyanga ani thung chu William Vengeance in biakna nei puiturin akala finrala rilru chu aboi nga hle a chan chu asta putpahni na ani a charmila yunolaka alung liam to si William Vengeance chuan Diamond Kingdom sipai tamjok chu a Wall Tree mangin aman to a regas le brokos te chu an mang ang tran ta hle mai yuno beitu zok ni in chu a hun talo brokos chu William Vengeance dang turin akala regas chuan yuno a boi pui don thung regas le yuno te chu an magic eagle mangin boroka anim beitran ngala regas an 8 signing generals lai ni chunga yuno lak atanga in siam rem angai ta chen mai chu angai dan animang to lo a thin rim chuan yuno phingdar vek tumin a magic a mangala ma se yuno an a magic voi khat ka lek mangin lo hne ta a yuno an asta te leilama an ommek a mu chuan awachuk thuaya liam na tak atuar ti a rengal am pahni chuan anin soi theile ngal ve ve a ma se anni pahni chu in ma chon lo turin thu an tiam dai thung mimosa le claus te po an lo lang asta chu an ngai tu hle a rei tak om man ero an ni lo midang te puitura an chuale ngal angai claus chuan yuno hna asta chu a in sual thei don lo awangin abul hnaya omreng turin acha chian thane hi chu awahan luvet vet tak em brokos kal chuak ta khan William Vengeance chu thingzar chunga awak mutangai mai an kong adal reita brokos chuan William chu a red ochre magic mangin man atuma ma se William Vengeance chuan brokos chunga a mis til ten seat apeya chu chuan thingdang ti chorin brokos chu atang ta ani chutia brokos le William Vengeance te anin bei boilai chu lo chu in William nunga lotas aron lang thuta William chu tha ngai tumin alo bei atum angot zong ani hau lo mai anin kara yami alawin rol man tlat lotas ron bei na chu alo danga lotas hian yami hi a hriat chian em awangin a hlawa ne lo tur pui chu choboi ai chuan nung tol a thlang ta zoka yami an William hna an mani chau an om to tho awangin amak chu phel turin atia hetia yami an ati chan chu lit ani emo in thunzomna an nei emo arin wang ani leilama yuno le asta te chu an lo ti ve meka asta ban na chungchang te an lo soya yuno chu chang dewin asan belti han hria chutia in po taka an ti vel chu silp chuan angai theilowa asta chu tunge ani ti azot yuno chuan asta chu a unau pa ani thule an lo chen dun to thu te khum khata an lo mut dun to thu te a hilfia charmi po ron lang ve in yuno chu kek ron pek atuma silp chuan thikin alo hau rep ma se charmi in chu thil te chu lo om hani aring lawa am pani chuan yuno in chu in anin swalta a portal mangin finral po alo thleng asta an yuno nen anin melche tir ngala language about po lo lang ve in finral a mu chuan deu so takin ani ang magic chak lo tak le in swal po thiam lo chuan hetilai huna hian enge ati ti azota in dona chu an mani squad in an dang theya Black Bull squad te an ma mo lo thu soin charmi le asta te chu an lian lo ve hle mai ti in a chhaya asta le charmi te po an sa phat mai asta chuan chutianga soiturin tunge ani ti in ma chon atuma ma se finralan lo dangin a unau pa ani thule a chungchang a soite chu dot a tel lo awangin
poiti lo turin angena chuti lai chuan Iagosa slime magic a chunga civil mi tam tak tang mek hi alo tol ban chuapa Lengrisan a magic manga a bei ani vai chuan mi pui a chunga tang te chu an titel don ti a hria ma se slime magic thanan a magic chu man lui atum thawa mi pui janun na chu lan a poiti ran lo ane ma se asta ngai dan alo ni ozong lo mai poi soi lo mi puite nun na chu an chan chuak zok tur ani ative tlat athil theilo chu an kuta lan mei turin Lengris chu atiela adin mun atang chuan engtin nge ati ang ti in Lengris chuan anui zatle charmi le finral te puina nen an chan chuak thayang ti asoya asta an charmi chu aberam palian ako chuatira chak taka tlam phein beram palian pum atang chuan a khok leta finrala portal mangin slime magic chungzona ata a demon slayer suat ngei mai chu hum theilo ma se a ha in alo se ko va a Iagosa magic chu asat honga bangdeng to tin Iagos chu asat zuita a ti chuan khomi puite chu a chan himta ani pui mia takani heti hun lai vel tho hian thingkung lama yami an William Vengeance chu a mai kor phel turin alo Norway renga William chuan adu deuh chia lo ane ma se yami an a orik dan le aki te chu Eye of the Midnight Sun hruai tu lit nen a in ang vek ni in asia atopa William an a max chu hlipin a maya ser akhatlat a pian pui ani thule miro pui tak fapa ni chunga fara ani thute chung ko pakhatin an enkol seiliana Julius chuan lo mu in a maya ser awang chuan musit mai lawin a thilti theina atang chuan a te jok thute asoya a mai kor ama an chin sia thinna chu Julius sapek nge ani thu a hilta a thil paltang te yami an angai thak nu chuan dot asoi lo ti a hria mai kor chu anin a thup nan a mang lo ti a setel bok alo rin hel awangin ngai dam adila William Vengeance eroin a chan chin midang hne na soi chua chu a chak thin awangin lungai lo turin atia Diamond Kingdom sipai an hnung tol to ti William chu an ron hila William chuan liam tuarte boipui zung turin thu athon let asta le finral te po in yami zonga chuak turin charmi du lo chung an potlut luya Lengris chuan you know an asta chu a hlau ni in angai ma se you know an asta chu a chuan hle thu le Wizard King ni tura a king pui a el pui ani thu asoya you know chu amumanga a cheng ti in Lengris chuan anui zateu you know ero chuan Ahmasaberin Golden Dawn Captain ani tur thu ahila Julius lo langin muk takin thil alo ngai tua Diamond Kingdom te hian kiten ambe na phena hian thil in thupru ril tak a om ring het tata Diamond Kingdom lam lo lang ve in Lotus tan cheta khan mi pakhat mel lang lo hna hian report alo pe ve mek bok chupa chuan in do na chu an tan tak to tur thu asoya asta chu adu lo chungin yami an Dr. Owen hna in entir turin ashwaya ama yami ero ti turdang nei anga insoin achuak daya Dr. Owen chuan a water magic manga en kwalin atidampa a ma se thil pakhat mu chua anei tlat asta hna ashila finral po asta te omna a local ve in an thil riat awang chuan an ngui ngai mai an beisa kirle turin pona yami an ngak duna yami chu bek lian tak ei tur hlira khat pobalat chungin alo thlenga finral portal mangin an hota a an base an thlen nu chuan eile in lama an rilru zong an zawai chuan an petlanga yami an anaw te hna star an hlo chuan na sat awangin negative star te chu an nei tho lo thu apuanga
eitur impetonin an hlotlin na chu an loma asta ero anak tuk lama workout du anga insoin muturin arum lam apan tadaya makna le novel te chuan asta chu achau hle an rin avangin an ngei tu rilru dewa funeral chu a injep thei tangang lo a soitu ni ero a hre ani an boruak thak hlok thei thulung chiat thak tak soitu chu ama ani angai si doctor owenan asta hnena a kutru chu a chiat na sat ema wanga ngai a o thei le to lo tur thu le angun nam chu adam chunga alek kan le thei arin to lo thu a soite chu nuai rai chung chuan a soi chuak ta a asta an magic anei velawa chu a chapa akut a mang theilo le zelang mo ti in venesa chuan a thil riat chu oi harsa a ti hle mai a pin dan lam pan reng lowin asta chu lungpui pakhat chunga thaeng thirin a lo thu renga midang ho khan a omna lo hrevek to in a hnung loka thingkung phena anin thupa ama chu lainat na nen nuk ul treu chungin an clear trap keini po in asta theina tak alang ran don ti a kan phur chho lai tak ani si a hetia akut a mang thei to lo mai tur hi tor thiam har kan ti ve em nima sela kan riat thin asta ngei chu voile khata ading chuak thuta a beidon ngai lo tur thu chu a aw chu puile ta atum hlen tur chuan beidan kong dang adap mai tur ani ti in atum chu atiru zual sawa tikhan mi zong chu kan tha amuang le ta asta chu a beidong don lo ti kan hria hi kan chuang hle tur ani lom ni anak tu zinga asta chu living room a aluta ma se yami ti lo chu tu ma midang an lo om lo khoya nge an kal vek ti in abuai hle a tuk ver pakhat bul atanga noel le funeral te imbiak na chu a sharu thei hlawa a teammate te ho chu akut dam theina a om ringin muntina tidam tu zongin an lo chuak hi alo ni a makna le lakte chuan forsaken huang chung an dai luta ghost le gordon te in lal lai bari a hex chung chang han zir chiang mek charmi le great te po ram hnoya thil dang zongin an kal chuaka funeral le noel te ero an loin nial asta an chung zong a hriat chuan a hnuk ulve in magic ro pui tak le thatak nei ve lo ma se hian ro pui le thatak tak anei ti a hria a mitui alo ta ve ta hiala